kapa thu min hril ziak tu muan sang a jeke kan khuwa hi thingtlang khote ve tak ni in za or chau kan ni a aizola tanga hlalo te a omani ami cheng tam jok hi kut na thok lo nei le huan siama eizong de ovek kan ni a kan chung kuangei po hi kut na thoka eizong kan ni a amai ro chu zirna te awangin kan khuwa ka ngai me ulo kan u naw hi pali ni in upaber dot tu kan ni a kan upaber hian hun rei to taka tang khan na thoka ramdangam in omsana wangin upaber chan ka changa upaber chan han chan chuan nu le pa terin rol ber kan ni lo theilo kanaw ti an larin tlak lu tuk lo bok nen kan khuwa sikul ka kallai po khan ka hun ol nei chuna hian in lam le ram lama ka nu le pa te ka pui ve na sa hle thina ni zirna awanga ka han ombo tur po hi min ui ve hle a ma se tulna awangin min ui bet theilo mai chau kha ani a exam zo hlan hi an ngak hlel hle thina ni tuna karon soi tur po hi polsom first term exam chol laya kan khuwa ka ho tuma kan ram rian akapa min hril ani nge seka ram the kumani a furlai ti ani awangin hlowa chakin lama hla thambok nen langa han tho chuan in thlo zaw a har thin e mawangin kan ria chil mai thina kan ria zan khatna zan ria ei kham chuan ti turom to lem lo bok nen thut po thurei talem lo chuan mutna te siamin mutzal mai pa in enge mo soin kan ti a ti chuan ka pa hne na chuan thilpa ngai ni lo ton hriat magdang lam deuh toni nei to em tin ka hanzo ta ani chuan min hanzo ta ka chuan mutnan alahma deuh boka lian na akan omla hian kan khuwa polichin chi a oma wangin achung lamchin hi chu muntanga zir angai to thina keipo pol nga zir tur kani to awangin ka zirpui ka thian pali tenen ria in lo in school kalin kan oma he ka thian te ka ti te hi kan khuwa atanga poli ka zirpui te ve kan ni lung hnema madina zuya le chuanga te ni in kan panga hian in pakhat kan in lua tawma he kan in lua hian makdang lam deuh na anei tlat mai a in a thatte lul nen amana tlom hle a mi in lua kha hranga lom an ti po chuan amana tlom e ma wang le thildang lam deuh han ton kan nei lok lo wangin kan ngai sak zui lem lo kha ani tin kan in lu om na hi ri field bulani a fal hle nge achung rangwa abang le chuat vel hi thing vek ani a chauka hi pindan hran anga omin sitting room le bedroom hi a hrana omlovin mutna ti lo chu sitting room ani mai kudam zaw vak lo om boka a in hual vela hian balhla bokbon kung vela om ve a amakna em chu chung balhla marcha le bokbon te chu a phir hli rin an ra thin in thiar na hi in hnung lama a oma zana in thiar kan du chuan kan in kalpui nge thin heng hun la hian current kan la nei velova bati le laltrin ti vel kha kan eng rin ve ani mai chu lo chu torchlight ani le mai bok makdeu mai pakhat chu kan chauka a hian torchlight hi a chit en thei mi alova on sa a chauka a han lu hian lu rual hian a thi mak mai thin ani tin voi khat in thiar tura ka kal chu eng rul nge ka hrelo rul lu phir nei hi ka hmu a kabula mol ka muang chu lavatin vuak hlum tumin ka uma ma se nimbuka arel bo ta dayani kha rul lu pani nei ka hmu voi khat na le ka hmu chun alani a dangdai ka ti em mai he in kan lu atanga thlathum na chuan vanduai thlak tak mai in kan headmaster fanu pol sari zirlai chu amboral hlau maya kan school kalpuite ani awangin zana chuan ral turin kan kaldona madina chu akal ve peilo wangin ama a ina lo omin keini chuan kan kal santa ani mithi in lampana minute nga vel kan kal hnuwa zuya chuan ho u madina khawati thai chinang u aron ti a kan in lung rual tak e mawangin madina ti thai tur chuan kan kir le ta hlom in kan thlen chuan in sem darin ke chuan kongka kawa khong ri ker thina zuya chuan chuat a khong ri ve boka chuangan in banalo tiri bok lung hneman kan kudam bang alo beng ri boka ron ena tumla chuan kan lo in thiar fi hlim dai zel tuma a hmu tak si lo wange a hlau mel ta hle maya kan nuya za hlom kher mai kan ka hupin nui ri khlau takin kan nui hloma
chuta zuya in sum thei tangang lo chu ring deuh tak hian ron nui chuaka ti chuan Madina chuan kan ti thai ani ti a hreta a thin rim kherasin keini kan lo nui na samaya chu chuan a ti thin rim le zuala keini la kan nui a zatel tel mai si thataka kan in soifel nuwa a in beng dai thei ta chawani ti chuan ama po om ngam to lovin mithi in lama chuan min zui vele a mithi in atanga kan ho hun hidar som vel ani mai thei kan ho ko nga chuan enge mo soin kan mithi chu kan ui thu te kan soya chutia kan ti kar chuan in kan thleng chu ani der mai pona zunram te kan thiar nuwa in chunga lutin kongka te kan kal boka kongka kan kal hnu lok kan chapal bun te po kan la phel man lo hlomang tia chuan kongka kan kal to nge mai kha nadde vanem tu om ang mai hian aron in hong ta thuai maya kan hlaulu tuk chu kan chapal bun te po hlip man lovin kan mut na chuan kan in thol rok mai reipo kan lamut ma chuan ka veilama mu chuanga chuka kowa midang chu an lo mu hil vek to hi alo ni chuanga nen chau kan meng to kan ti zuya enge mo soin kan tui khop mai chutia kan ti lai mek chuan ka puan sin lai chu enge mo hian aron pot son dai maya ka tre thot nge ma se kan thian te chu an lamu tui hlom hle chuanga chuan light ban vatin in chung vela han en kwal chuan ka puan sin chu chaukalu na bul chuata hian alo om nuaya kan en ringot mayani keima avachhar kangam lo wangin chuanga nen in ku achungin kan vachhar ta a heti lai vel hian thom hriat tur om lo ti chuan in lukhu phui tlat chungin kan mule ta a hetia kan mu that nu eng kan ti thim nu hian thom mak tak a chang chuan mi hringkal ri ni om takte a chang chuan bangri rek thom te kan hrerenga ma se ngai poimo du lovin kan mu hil ve tam mai ani atuk chhun lama chuan school kan kal hloma hemi zana kan thil ton hi ka hlau ber tumani hial ome angai te bokin zan kan mut nu eng kan ti thim nuwa kan thom hriat thin po kha kan hrele tange ya ma se ngaya kan nei deuh to awangin ngai sak du lovin kan ti sana tlaya tui kan chen na kan chau deu wangin ti rei lem lovin mut zai kan rel ta hlom school ban vele hian ina ho ngal lovin an phal lo chungin ri dila hian kan cheng ru thina ni kan han mu chu kamu hil deuh siar to tia thom ri deuh dut le aw ri thot chuan min ti hara kan thu chuak ngal hlom kan han in en chuan ka veilam siramu Madina chuan trap deuh pur chungin tu emo in khuma tangin min potthla a han ti maya kan hlau hlom kher mai bati chit en na chang po kan hre to lo khuma tanga puan sin hlun chunga light ne na in chung kan en kual deuh pup lain ka puan sin lai chu ati tu mu tur om si lo hian aron pot son le tamaya kan hlau lu tuk chu khum kila kan in ne khom rok vot timi asi lovin thlan deuh hluam chungin kan khur der hloma thom po chuangam lowakan om lai chuan chuanga churon aya that pa in ka benga min vom aron ti a na atingang mai kan han en chian saknak chuan alo thi sung mai ani chuanga beng kan buai pui saklai chuan ka ke pahnia hian kutrol ti hriat tak hian min ron phi thuaya ka mu theilo na in min merdan atangin kut khing khat sawa min merani ti ka hre thei mai khing khat sawa du thala ka ke pahnia min mer thei kha chu akut kha asol ve thokhat hle ani ti po hriat chutia ka ke amin po rual chuan khumong lam tlanga ka in vuan bet ngala ka thian pa Madina hlaulu tuk chu chet po achengam lo keila min potu la chuan min thla du mai box si lo min potu lang thei si lo chuan bo ruaka chuan ka kang wa a in vuan bet lowila chuan min pot leng lop nge yang keima buai pui ngai bok Madina buai pui ngai bok kan mang ang hlom tak zetani chuanga chuan Madina soi har tuma a han buai pui ta ka chuan lung hne male zuya chuan ka kut le lama vuanin min lo pot let ve ngala an ham hai lutuk wange atir khan min po na chang po an shelok lovani reingial kanin po nu chuan kan tlom du bik mai lo nen a beidong ve ta nge min thla ve ta shrama ridot khopin chuat chara ka ta nge ani chutia min thla nu chuan are hian are ta duaka
ngai a thalo du hial zok kan mut ngam to lo wangin khuwa chu kan ngak tlai war ta topa thom chu kan hrele to lo jing khowara pona kan han chuak chu ka puan min po sakta kha kotlaya hu nuang hian alo oma ti tur berpo kan hriat lo wangin kota chuan madin alo har chua ma chu kan thu tareng ringot mai ani ka maya hian rong sena thairan na hnu ma alo oma are har hle le ngal voi tam tak ka phi hnu po in are hlei theilo ni thum hnu vela are ve thei chawani ka thian ten min fiam nan takan hmanga nang churam huai na ngai zong che a I maya a chin chi a che min ti thin hemi hnu hian ke chu ka ria du to lo wangin kan khuwa atangin langin ka kal taringota ka ria du to lo chan ka soi chuan ka nu le pa kan upa ber le pastor te nen tong trai na te anzunei nuwa are ve ta chawa chumi hnu chuan ke po ka ria ka vele ta ani khatia kan khuwa atanga langa ka kal lai khan ka thian te ero chu an la riak thowa thompo an la hrengreng tho kan thil ton te kha pol riat pa hna an han soi chuan alo oi lo na sa hle a chutia in hlau viau chuan kalo ria puyang cheu hati a han ria pui ta chenga a hlau bera tangin a zan la in hlau bak leng in a tlan ho ni in an soi then khat soi danin keimanin kan lu ma khan hai mual lammi school kala om ho hi somthum rual te an riak thina zana an han mut nu hian in ban hi amal te in aron khong ri den thina ria po riak rengam lovin an chu asan le vekani ome then khat soi le na chuan mandeu to a khan zandar kuwa vela hian ring tak takin a sham thina ni anti a sham dan chi an soi lem si lova engtin nge a shamero chu kan hrevelo he in hi a shan chan chi a soi thei an omlo wangin keini po in kan hreta bik lovani sangkhat zakua somkua parukum khanita in ka hria lian na kan omlai thowani a ni khat chu ipate nen sairil la in kan kala khuwa atanga hlalote a om luite pakhata kan kalani chumi lui nara chuan sairil chu lak tum kan ni ka inti tlangwal chhotan hun lai vel kha ani a chutia kan sairil la chu tailam dar thum le achan ve la kan hole maya kong chan ve po kan la thleng lowang ti om vela kanaw chuan ka zuna chuak lutuk ti in a sairil ken da thlak pa hian kong thlang lam hoina zunga min phak le mai ringin ngoi ringin ka kalsan maya tuibur muam da vel ka kal hnu po a min phak mai lo wangin zial zuk pa ani mai ti in ka lo nga ka zial ka zuk zo hnu po a alo lan thei tak si lo wangin enge mo om zia o tirilu neu chungin a chanchin ngai ven tur chuan ka let le ta ani azun na atanga koi khat na vel kong chaklam sira lo let reng hian ka wa mutamai chu ka ham hai kherasin ehe enge om zia ti pa in tlan ti in ka wa pan pheya aka atangin chil phuan alo bonwai chu ni in amit meng te la chu mit mudum hi om lovin ameng war na samai ka lau thong lutuk chu ti tur berpo ka hремai lo hei harte engtin ngei oma tunge ti buai che ka ti la in na nei ni om takin a room ringota a har thei box si lo a ke kor chu a hu deuh veka azun khumani ti hriat takin a hing rum bok kamanga anga ka ham hai zo veka engtia ti tu nge po ka hre thiam lo ka po hodon nge chung te ka pun don ti in ka ngai tu na samai engpo ni se ka kalsan chuan ram nuai alani bok nen thil thalo le zuala tok palang ti in zo le zo lovin kholu don thlengin ka puwa kan sairil lak te kha ka kentel thei tak lo wangin ka kalsan tangot mayani ti chuan kan ina tlan ho in ka chung te hne na kan chanchin chu hrilin then om te nen ka naw chu kan zon ho ta ani ka thawa min man tlata wangin kan sairil hnu chia po chu kala le ngam talo chutia kan zon lai po chuan aron room thina azun nen alo in chi apian nuaya wangin kan thlen po chuan silfai ma sa photang anti a thom no kan han phel sak chu a taksa mun tin deuh thowa vuak na hnu mani om tak hian alo vual na samai mak kan ti hlom hle ani kan then om pa parwal khu ma phei chuan to na nei chu ani ngei maya eng tak chu wa tong ang mo ati han rin ngai na po kan hre chuang si lo ramaka boy somlaya tang khana khuwa asika a khosik po asang hle ani ti hriat takina savur mai boka
in kan thlen hnuwa po a har chian hma kha chu a khosik hi a re tami lovani kanuril ruha lutuk chu a trap deuh rengmaya zona a han zo la in a chang thei box si lo a kha to karon room le thinin a taksa an thu hi fi lo ruain aron soi le thina chu lo chu biak reng reng hi a chang lo hrim hrim kan chanchin ngai venin then om khoveng te an lo lang ta sup supa kong le lam taka chuan kalo in thla hrung ru hle kan ko hran upa pakha chuan khonge engkim ti thei pathian kan nei lom ti in tong trai na a han hmanga a mai ro chu zana rei don thleng po a enga an tak lem lo wangin kanu chuan tong trai rual arot vele ta a ke chu ka tong trai ve lem chuang lo an tong trai na pathian in a chang ka ti mai an tong trai zo nu rei vak lova ron mengin atuya hal thu ron soya tuyan hantul nuwa a ching le mai boka a pangti kan hande chuan a khosik na salutuk po a zia deuta a om dan po a ma anga a buai tak lo wangin kanu po alom hle reilo te nuwa amu hil zuita a in leng te po chuan min trin sana ti chuan buaina om to lovin jing dar khat bor vela kan mu thei ta chawani atuk jing choi do na mut kham lo takin ka thowa kanaw chanchin kawanga event vat alo lamu reng chuni in keya a tapek chuan ala thonge tholo ti in a hnar zona ka kut zung chal chu ka handa a ti chuan ngai tha takin choi ka siam ta ni tlai choi lain kanaw chu ron tho chuakin ring vak lo hian ehe engtin nge ina ka om dai ati a taksa ana thu a soinu nu a karila tram ti pa in cho aron kil ve ngal ngoi rengin kalo en deuh hau nge nge ti chuan zo po ngai lovin tunge niang le kha putar kha kho chunga mi ani lovaniang ka hungai mi lo aron ti a tu putar mo kan han ti chuan khatia ka zung zo kha koi khat po kalakal man lowang ti a kong laya hian putar pakhat hian nang hi alo hlaya kong laya hian alo inda dar nuai mai boka kong laya ber kher nang han hlai a u khana mu vengem le tiril ru chunga kalpel mai ka tum kha a nang hlai kha ka chirpal hlo mai lom lo mel deuh hian i kalna turi en nange min ti a ene ti in ka chang thamai kong sira te hlai ve mai om ti in ka phun sap chu hriani om takin helai mun hi karamani a ka du dan danin ka talin ka khosa ang karamani hi ti in min pan tamaya ka han hoile chu khatiang em mi sang kha kala mulo a thut laya papa ngai ve ang maya lang kha a han din chuan sang takani ka hlaulu tuk chu tlan chiat ka han tum chu ka che thei ta reng lova han aw ka tum la in ka o a chuak thei box si lo ti chuan a hnang nen chuan min vota chiama anat dan chu tura har ngei mai ka tre chuak thei si lova hre om takani min shom nokin kong chaklama min the thuaya chuta tang chuan engma mu mala hriat ka nei to lo ti in a soya mak kan ti hle keila khan ka mu ve mi a si lova rammi ani kan ring tangot ani kan in lua sang ziak tu ruat kimi kim pawalte han kai thomayang ke chu kan hlau to ania ti tria vin thar te chuan ka bana aron vuana ka hlau ve viau thona in keital ka in ti pachan lo chuan ka naw le ka thian nu chuan an hlau lu tuk don ti ka chiang chu wangin hlau viau ma ila hlau lo angin kalang lui ram zo kani sang ni som panga kumani a ka naw nen ram hlun not lama mi in luain kan oma ke hian BA second semester ka zira ka naw hian class 12 azir ve mek bok college ka kal nuwa ka thian thar te nen hian kanin kom ngei hle a kan tui zong te kan du zong le nuam kan ti zong a in an e mawanga in kom ngei te po kan ni in ka hria ani hi side wall khuwa ani a me chenu le mi poi soilo takani ani te in bong ko na a oma kan omna venga in hlat lo bok nen kan in kom na sa hle kan ina ariak tam zok hi lang ti turani sani som panga august thla ni a ka class bang ka ho nu reivak lova tangin ru asur cher renga darli le achan ve vela ka naw sen te po aron ho a ni hlia pakeng box si lo nen a hu hluam mai sen te ron ho nu reivak lova ka thian nu tharte aron lut ve hlola
chun lama zan in chu aron ria lo tur thu a soya wangin chu tia aron lut hlol chumak ka ti deuh pongi kalo riak man lovang iti ni lom ni engei ron ti don kalo ti bakluka thian in kom ngei le in ngam tak kan ni awangin pongi ti in ka ko thin ani po in thin or ti in min ko mai thin ka man le thu ta choi chum to em ati zui ngal zat kala chum lo thu ka soi chuan min chum ke bro kari la tram lutuk ruala hian in om si ati hlok hloka atel lo hian ka om thei lo chu ani mi alo ma se a om lo chuan kan in te hi are roin ka hre thin tlai cho kan ei thleng po chuan ruwa chu a han me ulova cho kan ei kham chuan phone a game te khelin kan chol ha dam phota dar riat vela tangin kan home assignment kan ti duna sen tei po room lama lekha azir ve bok chuti lai chuan tlang auri ka hria a ma se ruwa surbeng chen e ma wangin enge an puan ka hre chiang theilo thil poimo alo ni takin ti in kan veng WhatsApp group chu ka en vata zual ko an ron post chu kan section huam chunga mi ani na a ka hre chiang ve chuang lo ba ka khohar in lama po hian ka kal tam vak lova kan omna venga hian kom ka nei vak lo bok nen ka man reng po in thu rual pui ka nei lo thina wangin ka kal ngai vak lo dar som pakhat vel thleng assignment kan ti hnu chuan kan muta a ka khuma tharte nen kan mu a sentei ama inama khuma amu thina chu zantanga tharte I aron ria po in kan mut thin dan ani ma se hemizan hian sentei chu ama inamungam tlat lova tharte chu ama in sentei khuma mu in sentei nen chuan kan muta ringot engei hlau ka ti la in a soi thadu boxi lova ka ngei lek lek zok dar som pani pel thlengin phone ka ena room khatamu ho vek kan ni awangin tharte mut na khumpo ka mu pharenga ka phone da pa ka hoi phei chuan khuma alo thutung ut amai mi chin tlata wangin atong try ani ringin ka enjui to lova ka phone chu ka lukham noya da in zangthal zonga mu in muthil tumin kamai mi ching zui ta ani kamu hil theilok lova mengle in sai sir zonga in letin tharte mut na khumlam chu ka hoya tharte khumalo la thureng mai ka wa mu chuan karil ru in awan tong try re em ka ti a muthu ang dewa athlek deuh ta ka chuan a om dan chu diklo dewa ka hriata wangin ka kota ka ko har mai theilo le ngal ka mut munatanga ka ko har theilo wangin a khumbula chuan wakalin ka wa soya sen teipo aron tho ve wat voili voi nga vel ka soi vak nuwa aron har chawa aron har chuan ala phuzok zui ngatinge aron ti ho a khumai thu uta imu thlu tho boxia I tong try imu hil tlang dayani mo ti in ka nui vurvura ka tong try lo ka tho lai ka shelo shim ati a I tho ani chiang mai ti in sentei nen chuan kan nui hok khok zan rei to bok nen kan khum lama kan muzui le ta a thartei po amut hazui ve le ta ani ruwa sur po ama ang chuan a sur tam to lova makdeu main hemizan hi kamu hil mai theilo muthil tuma kamai mi chin po in ka hartel tel zoka ka in let kual sek reng mai chuti lai chuan kongka anron kik dota zana rei to awangin ka phuzok muang changin ka thowa kan room ka chua san ma zong chuan kongka kik ri chu kala hria a kan room ka chua san don vel chuan a re a ka tho thoma hria anga akik zui lo ni a ngain kong khar chu ka hongta pona chuan tuma anlo ommi asi lo chu ka hlau deuh to kongka vuan reng chung chuan ka thlek dak a ma se tuma ka hmusi lo kongka chu kal le ngalin kamu le ta daya kamu hil theilo nen thlasang lam hlir ka ngai tu nen ka hlau lutuk to hlau to sa na ka lain chauka lama no tla thom ni om takari bol bola ka thina phu dep sente ka kai tho wata sente harte thom khai hre velo mi ka ti chuan sente chu aron room tri a chiang lo ruwa yaron harin eng thom mo aron ti triawa hril ka tung mek line kan bedroom bang chu aron rid dota ka phuzok sente po aron thu chuak hlol tharte po aron harin enge aron ti loi ruta ka hrebik lo ran nunga niang ti in ka thowa min zui mai done moti akal ka tumlai chuan sente le tharte chuan che tan tum thak lo
ma ni chawa va en le chu ka hlau ve tho boxi tharte local vero va en chinang ka ti a kan pahni chuan bedroom atang chuan kan chuaka thingpui in na no pahni chu bedroom bang bul chuata chuan alo tlareng chu chuan bang chu aron vom riani ti po thil chiang takani makkati deuh chu bang ridot ri kan hriat zo khan chuata no tlari om kan hrezui mi alo no chu ka chara tharte chuan ka bana avuanin ka bul zela akala a hlawa ni ti chu tongka in soilo ma se a chet zia a chiang hle thung sen te po ama in om ngam bik lo ti hriat takin kan hnunga aron chuak ve ngal bok gas do kan bula no da na kan nei ve a chuta chuan no chu kan da a arem na a chhonga rem lo chuan na len lo wangin a chhongin kan rem sen te ika kai tho ma khan gas lama hian no tla ni om tak ka hria a ma se chulai vela chuan no tla a om lo kan da that nuwa bedroom lampanin kan kal le ngala bedroom kan lut chia ti in kan no rem chu a chim ti hriat zetin a ri le tarum rum mai ngai thatak le thlamuang taka om thei ani to lo kim pawaltia kai tho mayang ke chu ka hlau to ania ti tria vin tharte chuan ka bana aron vuana ka hlau ve viau thona in keital ka in ti pachan lo chuan ka naw le ka thian nu chuan an hlau lu tuk don ti ka chiang chu wangin hlau viau ma ila hlau lo angin kalang lui ram zo kani pawalte ati hi kan in chung chia omte an ni a tharte hi aron riangun e ma wangin anin hre thaviau to a pafel takani awangin meicheta na thil ti har sa ti tur kan nei po a kan pun ber thinani zanari to sia a in thlashun om engma ani lo kha in hing ve dewa a in soina lama atlamai mai aniang ti in ka ngai nep lui vela dik tak chuan ka hlau ve tho an ni chuan bangri le no chimri kha an hriat ani maya kongka ka han hona tu ma ka hmu lo te le a hnu lo ka no tla thom te kha hrili la chuan an hlau don lu tuk ti ka chiang khum tlanga thu chung chuan an meng phok hra a engma ani lo mu ang u chuna class a hreom thei e mai zan mut that lo chuan ti in mut mai ka tuma tharte chuan kim keima chuan ka mungam to teu lovania aron ti le mai boxi ha thlak e ti pa in amut na chuan ka in sona sen te nen mu mai ro u ka ti a ka hlau ve tho nen ka mut thil thei po ka ring lo ma se chu tia ka ti lo chuan khum pakhata kan leng si lova khum do zom donin room om danin azir boxi lo ka in ti pachan ram anga yani resign ka in khu veka ruwa sur zo limani bok nen khuwa avo dewa wangin a hreom lu tuk ran lo muthil thei po in ring lo kha ka mutaron suak riya kamu hil zui chu ani deuh mai kan room chu athim deuh ruya khummong lam englo ruai nuaya chuan ka hmu thei riai ruai palian deuh hi aron kun du na a mela thim mu pawangin ka hmu thei lo aban te chu a hmul thupa min ron hnai zelin ka puan sin chu aron the hlim tho tumin tal fat maila ka duangin ka che tha thei lo ka kerek pahnia manin khummong lama chuan min hnuk tamai khummong lama chuan dok thlazokin ka har hlol mai chumi rual deuh tho chuan sen te chu aron rak thota an mut na lam hoi chuan ka in siam rem thuai ngatinge ka ti ngal zat ka ke a min vuan a hit thlur mai min potvaka ti ina trapura tharte po abula aron thu ve ngal ka hlaulu tuk makti boxi chu ka mur sunga ka phone met enga sana ka en chuan dar thum alo ri trep to sen te mut na khum lam chu panin ka thu ve ta a ka le khabu bom bula bible chula in khum bula ka da a khuwa avar trep to in ril ru talin tong trai ro u ka ti a kan hlau bokani thil ri hleka kan hoi ngal hruk zel tu ma mungam kan om to lova khowar hun kan ngak hlel tak zet achangin phone kan khoya achangin kan ti pa boka khuwa avar ta ka chuan kan hlau lu tuk po azia ve deuh to sen te chuan ke chu ka riak to don lo hrim pute te na ka riak phei don ati a school bana ka tlang ngal don ania ati a
a hlaw lutuk ti ka hriat awangin ka khap du lo thartei po chuan engma soilo na in aron riak du to don lo ti ka hria a pongi in ina ka lo riak ve mai don ami ini ti an za om vi wangem ka ti a lo riak ve dai ro engma in thla hrun na tur om lo ma niari achu achi lo hrim hrim alo ti ve bok kar khat ve lai chu kan in lua hian kan riak ngam lo kan thil ton te chu kan nu le pa kan hrila ina kan ria ngam lo thu te chu kan soya kan u nau jinga upa ber min ompui turin an ron tira ani hian thlathum chung vel min ompui kan thil tonin azir lo bok nen han om rei deuh ta ka chuan bungrua te kan lo nei bel ve zel bok awangin kan tot ta dewa sang ni som paruk mars thla a bong ko na kanin son ta ani mok ven driver thil ton ke hi mok ven khal thin kani a thok khat lai kha chuan covid awanga thi ka phur ngun thin khop mai mak deuh mai chu covid wanga thi ka phur hian zan alani ji azui Mizorama covid 3 a hluar tak tak lai kha chuan avei te po kan hlau hle ani kha mithi po uluk taka song bol an ni hnuwa kuanga da vek an ni thina chuti chung chuan then khat chuan ruang bula chuan kha an hre hle thin an chung khat nai vai takte chau an chuang ti ila adik ber ome enge mo chang phei chuan azui tu te tel lova ruang hlang chau ka phur chang po atam hle a ma ni chawin ruang phurin tlan thin ma ila thil hlau om engma ka tong ngai lo ka ton karing ngai lo bok ma se tun nai mai khan ka be sei lo thil ka tong ve tlat maya hemi truma ka thil ton hi ani ron soi ka tum chu hemi tum hian ka ruang phur hi sar thi ani a ka khongai e mawangin postmortem don po khan ka zon thlave a du lo hle ma ila chiang deuh takin ruang chu ka hmu a hmai vuna in hi ka ari la chuak bok mua hre om hle ti chuan ka kalna tur khu a hian ruang pahni phura ngai awangin ka phur ve ve tura ka ngaya ma se an kholam motor pakhat alorem chan hlo awangin ke in pakhat ka phura an kho motor chuan pakhat jok chu a phur ve boka kan in zui chhota ani a hnung zoka ka tlana tuirini le khoru lian in kar kan thlen hian ka motor chu mi hring som thum chuang zet phur ang mai hian arit ta em mai ka ma atlan ka thian pa ruang phur ve tho chu ka phathei ta reng lo mun nga kan thlen dona chuan apa ngai le vek loya mak ve ang reng takani in no puar tura kan chol dona wangin hotel kota chuan kan ding chi atia motor hnunga chuang te chu ka va en vata ruang thut pui tu te chu mi pariat chawan lo ni a kuang nen po chuan rit em tur chu ani lo tluang takin kan tumram chu zandar som le achan ve a kan thlenga hetia ruang da akan kal hian kan riak ngai lo eng hun po ni se thil tul kan ti fel nuwa kan let le ngal mai thin cho te kan ei kham nu chuan aizol lampanin ka in khal chuak le ngala har satna engma tok lovin ka tlan zel khoru lian le tuirini in kar ka then chuan jingdar khat le achan ve ari der to a tha a eng thahle bok tluang taka ka tlan lai chuan maktak main ngothim lai tak tha ina chhun lo na lai thingbuk hlim zona tak mai chuan ka motor athi ta muk mai le ka selfa reife ka self nuwa anung vele maya tluang takin ka tlan le done mokati lain thingbuk hlim athim laia bok chuan ka motor chu athi le ta thom dang engma ka hriat lo wangin ka ngai thamai ri ani reife ka self nuwa nung vele in ka tlan zui le a kilometer khat vel ka tlan tia athim laia bok chuan athi le ta motor hnunga mi hring na tua room thomaron ri boka ka multhi adinga ka bing mupa ka ta achuak tak zetani motor hnung light ka on hnu chuan thom chu are ve ta ram se song le khoru lian in kar hi kilometer som thum paruk ni in ka hria ka motor chu voi nga ngot athi om ngai na ka hre to lo mak tak main han thlamuan pui tur motor min tok zong emo min pel zonga tlan pakhat ma an om lo le ngal abeidon thlakina hre om khop mai reife ka tlan hnuwa tuirini lei ka in khal thleng ve ta rama forest department ho duty na in te chu halo eng kang ka zam chiat mawangin ka ding mai ngam lova lei chu zo phein enge motak ka mudon tla ta hriat na ka nei
ka thla amuang thei tlat lo leibula chuan assam type in ding a om ve a kot po varanda lai tina ti eng ut chumi kota chuan ka ding taringot ma se motor atang po chuan kala chuk mai ngam chuang lo kong khar lok vekin glass ka up vek boka tong train keima motor le ka kalzel na tur kong chu pathian hne na ka hlan taringot chulai hmuna chuan dar kar khat don ka ding nge chutia rei fe ka din hnu chuan aizol lampan bok chuan ka in khal chuak le BSF kem le tuikhur hluin kara chuan motor hnunga thoma oma kalung phu chu a in thum ron tluk tluk vot ti wang ni lovin ka khur le ta chia mai kamur sung ni mai hian ka hria karil ru in ka tong traya ka huai sen na zong som khomin ka tlan lui zela tluang takin aizol ka thleng ve theita ani hemi tum hian a hringa hranin ron in lan ta se ni kho hrelovin ka om thei hialin ka ring in ka thlen chuan khuwa avar to a ka chau e mawangin tuk thuan ei khama chuan kamu ha dama kamu nget ngam lo kabula chuan tu emoron om thut tur hian ka ngai tlata a hre om khop mai hemi hnu hian ruang da in khotam taka chhun le zana ka tlan chuak fowa engma ka tong to ngai lovani kan kom thlang pa rema ziak tu sang a chak chuak rema harte I harem enge omzia I tha em engthil ngei mu akhatia I rak chiam I harem ti a soinok nokin numa chungi chuan chuata mu le mal nei lova tal mek rema chu abuai pui meka kein abung roti darvel chu kalo da khom ve mek bok chuti lai chuan thenom hnai ho po anron lut ve trak hloma kan kom thlang pa rema hian hetiang han buai zeu hi chu anei fo na in zan in ang em chuan achena sangai lo zandar som pakhata pel to a ka khuma muwa PUBG ka khel tui lai takin rema aw vak ri le rak ruai thomte a in chunga thil ri bur ka hriata wangin rang takin ka thowa kom thlang lama ka tlan thlangala ka zuklu chuan chuata rema chu alo tal nok ka lu hnu loka numa chungi lo lut ve ngalin rema chu a buai pui zui ve ngal kha ani a buai na thin ang kha na sa tual ti hai rual ani lo chuata chuan tal vakin ameng a ruaya kan han kowa kan han biak po in kan ko na hria om po in alang lo abul maya chuan midang betu emo lo en vereng tu omni mai om hiana en ngaya en tlok achang chuan ameng pual vak loibok chutiang te nuai ani awang chuan natna pa ngai nge ni anga ram huain ati buai ni ang ti po rin thiam har takani remate chung ko chanchin hi han soile lokila anu le pa hi sang ni som khan an in then to a remate u naw hi pali ni in afarnu te chuan pasalan nei vek to apa nen chau hian an khosa zuita a sang ni som pali kum top lama apa hi an in chunga in ok hluma mu ani a in o hlum chan hriat ani lo heta tang hian remachu mule mal nei lova maksak tak a khosa ka ching tana hetiang hian a omreng lo na a chhuwa tum chuan buai thlak takani thin a chang chuan an chung le khatten an han ven deuh lop chang po om thina an chung khat laina te tan po han ven reng thei ani si lo chu mai baka chu tianga a buai deuh tum po chuan rei lo te a thale ema a thapa ngai reng emoti lain alo buai le mai thin boka en kola harve khopang zan khachu karum tu vera ka dak chuaka remachu a varanda a thu ka hmu a mi kan bula omtenen kan in bia a tongka mai ni lo kut tho me wakan in fiam ang mai hian abul vel te chu aban thuaka a om dan chu makka ti hle na in a hmuna zuk en chian tumna emo zuk zo chian tumna ka nei chuang lo chutia ka hmu lai reng chuan remachu a thles soka varanda chuata chuan atlu tamai man mo takin kan ina tanga tlan chuak watin ka zukkal ngala chuata chuan lo lamu rengin alo che hlei theilo ngati nge rema in so na em ti azot mol pa in ka kai tho wata meng a ruwa in min chan mai na chang po a hrelo a hnu dewa thil karap sual dewa ka tlua lo mole ati khur hlaka atlu lai ka hmu chian ma wangin do ta soiti ka hre chiang lu tuk ringot ma se engma ka zot zui du chuang lo thradewin in chunga ka hruai lu ta ka hosan le ta ani
hemi nu phei hi chuan a buai zeu zeu renga then hnai kan ni awangin mi te hriat manglova kan buai chang po atam thin numa chungi po hian ka hriat lova lo buai pui po anga hle a atira chuan natna danglam taka nei ni angai na kan nei dewa ma se arei tuala natna wang ni lovin enge moina ti buai ni in kan hretaber a dan chu ama nge po in hre omati ta hle a arei deuh nuwa phei chuan zu in te po achin pha ta a zu arui thina wangin athil ton thin te po kan hriat thei pha ta ni zan khat chu u fara ring te win zaya playa an ri deuh lai ni main kan ina tang chuan ka hria a an playerin e mawangin thenom khoveng te chuan an ning ve ang ti ka hlau deuh bok nen rema ina chuan ka zuk chuk le a ama chawin alo lam na samai hi alo ni zuri manam thur thura atong kam mandan le amit menglan dana po arui hle ti hai rual anilo kalu atanga reilo te a u far play lai chu ti zoin kan ti dun ta a mi tong tam lo ani awangin ni danga po biak po ina rul tokin min chang mai thina ma se hemizan hi chuan atong du ve khop mai kalu rualin min lo be ngal bora thut na tur min ko mu ka thut nuwa he tiang hian athil ton chu a soita ani sang hi som khan kan nu le pa anin thena chumi nu chuan kan in chung hi a hreom em ani mai kapa hi in chunga a hlim mel kan pungai to lova adu lo zonga thil kan ti pala om phei chuan a thin rim chuan kut min thlak fowa kanaw ma jeli phei kha chuan a hlau theilu tuk ringot adu aya ma in pasal po anei pha re ngani kapa kha zanreya hian mi biak nei ni om takina phun bul thina room sang ve amu ma ni ila zan mudre to a chuan tong thom po a hriat hle thin zanreya pa te tong thom ngai thlak duk thu om si lova tunge abiak ber po ka hrengai chuang lo athi don hai phei kha chuan in chunga po hian ka betong zo me ulo thil ka zo po in ka zo na a chan bak chu thil poimo taka omani lo chuan atong ngai manglo tlukani ma se thil mak deuh pakhat chu mi hrangan lo lu ero chuan alo be bora ka dan hi an hre chuak ang tin ni om tak hian alo pa ngai le hle loisi ka pa chung kha chuan in chunga nun nuam ka hmang ngai lova ka khuwa a har ngoya kanu bula han donila katlangwal ve oi to boxi nen kapa kalsana han ringot chu ka hre ve tho to boxi ti chuan kapa ain o hlumpo khan mitam tak chuan kanu nena an then wanga lunglen wangemo mi hriat ve ta narem silo buaina engemo tak ane wanga in ok hlumani an ringang adik na chen po tam taka om chuti ruala ka hriat chian em chu ama zui tu engemo tak a om ti hi ani in chunga a chuan abikin zanrei lama abula ve ang mai na tong bora a ruma a lai ani deuh ber thin chu abiak thin chu karin danin thlara vemo ram huai ani karing taber a in o hlum ma khan kan in kara han in o hlum du na tur khop thil thleng engma a lova abiak thin ama ti buai tu khan in ok hlum tur le nun hre tak mang turin a siam ni berin ka hria keima thil ton ang deuh chi a hi ani karing kapa a talova mi te chuan an pa te thi chu an sun hle thin ani ngaya keive thung chu khati taka in chunga po in po lova kan thin wangte katan biak hre khopa thin wangte po ani mai thei kapa a lo khan ka thol de hok zok nun nuam tak ka hmang ve don ni in ka hria ma se kalorin lockdown le ka suang tuang chu ani lo chiang hle thung then te le ka pa thi na min sun puya min khongai tu te an trin tak nu atang khan kabula hian ka mu thei si lo hian min zui renga ama mu thei lo ma ila thomaron nei fo thina wangin a nge ti chiang takin ka hria atira chuan ka pa ani ringin ka hlau hle a kan ina po ka ngam lo pha fowani ma se mani in na chu lo reng the ani si lova hlau chungin ka luya ka hlauna ana sat deuh chuan zu inin ka rui vak mai thin zan khat ka mu chu ka pa room lama tongri ka hria a thum deuh du ta wangin mi pani nge po in ka hria choi ma in zu tlem ka in na in ruilu tu ke ro ka ni lo zan rei lamani to boka wangin ka rui chu are deuh vek to a kalu ero hai deuh burin ka luwa ka chuak deuh bok
pe lo taka tho tuin ka pa room lama chuan ka vakala sitting room ka thlenin tong thom chu are a ka valu chuan tu ma ka va mu chuang lo mihring pa ngai ani lo ti chiang taka ka hriat awangin ka hlauta em maya zula in tur ka nei to box si lo kamule po chu kamu hil mai theilowa hemi zan hian a kha tokin ka pa room lama chuan tong thom ka hrerenga khowar nuwa are felve chawani kho enga chuan hlauna te po azia ve dewa zan hun hi ka hu phur hle thin I hriat angin ka pa kha sarkar na thokani a pension claim hi ka lak ve awangin na thok vak lo po in kala om theya zu po ka du to ka leina tur kala nei awangin ka hlauna ti zia om nan ti in tlai choi ma deuh hian ka in thina ka hlauna te min chhok tu tura ka ngai khan min ti buaina sa zual tu ani ta zo ka ni hi kar masa kar tir lam khan ka zan mu hian mu mang mak tak mai ka neya kamu manga chuan ka pa hian lungai mel tak hian in o hlum na hrui kengin min lo thir reng mai abul ka va then chuan boya kabula I local ve lo chuan ka hlim theilo in ok hlum vela kabula local ve mai ro ani lo chuan tharau sual hovin an ron ti buai reng thinang che I in o hlume ro chuan ti buai tu inei to ngai lowang ati a ka ngonga hruimin ortira ka du lo chu ka talwak waka ka har chuak zok ka har chuan mak deuh main ka ngong chu engemaw a hrut vak ang mai hian anathi phlur mai ani ka ngai belwa nge po ka hrechi alo mumang ka ne tang hian min ti buai tu chu aron chena satual tuala ka tong trai ve po in omzia a ombok si lo a hre ominan in om thin khop mai atuk tlaya chuan zu chu no ni vel ka in le a cho po ka ei tam lem lo ka cho ei kham chu thuthleng se ya mu in zai ka ngai thlapa a ka lo mu hil zui ngal deuh mai ani ang ka har le chuan ka bula hian mel ra pom deuh mai hi an lo ding khupa pakhat chuan ka ke a min manin thuthleng atang chuan min hnuk thlatamaya vanal rem in o hlum lo chuan hreom takin kan siam don tho che kan thu oila in ok hlum mai ro ati a chuata chuan min hnuk kuala han tang ve ma ila midang chuan an lo pui ze lawangin ka tal chuak hlei thei si lo ka zurui ka chaw deuh bok nen min thla hnu po chuan chuata kam mu renga pakhat chu ka beng bula ron kun niam le in vanal rem ka thu soi hi pomla I re thei lowani mai in ok hlumla khovel hreoma ta hi chuakanga heng hreomi tor zong hi ikal san vek don nia aron tile a chan po ka chang chuang lo ka ngoi renga wang chuan an be dong ri deuh nge ni an bo le ta duak hemi zan hian kan in hnuai lama thom mak tak taka om renga a chang chuan ui in sual thin rim taka an in ngur chur ang te hi ka hria a chang chuan naute trap ni om tak te a chang chuan thom dim taka mi panui thom te po ka hria kamu hil theilo kamu thil sek po in ka ngar mut lata tui takin kamu hil theilo chuan zan khat kha hetiang deuh chi a tho hian ka oma numa chungi te ne na min ron boi pui zan kha ani khata tang phei kha chuan ka chung te hian min ria pui zewa ma se an ron ria zan hian zu te chu in tho ma ila buaina kan nei ngai lo min ti buai thin tu ho po kha an ron in lan ngai mi a to lova ka chung ten min ria pui lo chi in an ron lang le ngal thin voin po khan tlai choi ma in zutlem ka ina ruilu tuk chu ka ni lo ka choi kham thuthenga ka thut la hian a ma amin ron bethin tu le in ok hlum tura min hril tu tho kha ron kal le a anui de urenga fiam thu te a tho a kan in kom zuya u fara la play in lampuya te min soma ato pa chuan in ok hlum tur boka min hril le in a thu ka zom lo chuan na sa taka min soi saka min ti na tur thuwa soi boka ma ni nun na lak chu ka du lo thu in ka changa a thu ka oi lo wanga a thin rim chuan min benga min hneka khoilet ve ka tumla in ka khoi fu ve thei si lo iron kal hlau chu ka lom lutuk ati a ngati nge a ma da ini soilowa ka ti chuan ati ra khan ka soi chuak ngam lova lom min ti buai tu te khan ka soi chua chuan min ti hlum tur thu le tun aya hre om zo ka min siam tur thu an soya ka soi chuak ngam lovani ati a ka lo chi ngai lova a taksa te chu a chia in a dol dang em ema
zantam mutmu atua to lovani ti a hriat khop mai ti chuan zana zanin kan ko hran upa te ka phone saka an committee lai alo ni hlo wangin an committee bang kan nga ka kan ko hran upa te chu pastor hovaron kalin tong try na te an manga ram huai te chu an hau boka pastor chuan rema chu counseling te nei puin rei takan ti ti nuwa ama ngei po chu tong try ti rin pathian hne na ain hlan ta boka chu ta chin chu anun po athak ve hret ma se a hlau zual deuh chang chuan min ron phone emo min ron ko mai thin tong try na te ka man pui thina kan then ho te nen po tong try na te kan mang fo thin vanal rema po in ko hran ron bel ve tiala kumchan ve aral nu chuan zu te po a ngei fela a ma a buai na thin po kha nei ngai talo ma se makati em le zo fi a theini si lo chu apa thi dan kha ani rema soidan chuan apa khan mi abemol mol thin ati a ani po kha ram huai hovin ti buain an in o hlum tir ani mayangem ti chu karil ruwa zo na om rengani atuar tu ber a thi to sia wangin zo fi ngai na le hriat chian ngai na om to si lo rema po khan ka hne na khan soi chuak lo sela chu a thi pha ve hialin karinga a hun taka pathian in man ruwa min mangni in ka hria a annun chan chuak theile a hun taka tranpui thei tura ka om kha ka lom hle heta tang hian thil thar zir ka nei bok ko hran tina kan thalai hruai tu te hian hetianga tranpui ngai le kai hruai ngai te hi kan dap chua an ma ni tranpui thei tura kan in buat saya kan in pe ka tul tak zetin ka hria thalai nun buai tak tak sualina ati buai tam takan om si a heta tang hian kei po in hetianga tranpui ngai te hi ka tranpui ve ta fowa pathian thu te hrilin biak in lama tlang nel taka an om theinan na sa takin ka somin ka pui ve thina ni lalrin moi thilton mei thlatir ani a khuwa alum e mawangin ke korbul ching te ha in korba panle fual thang reng tak ka ha a in chung daya om ma ni ila in ti felin ka chereng bok nen thlan tuin min bual hu vek to chuti lai chuan khopuya ron ri dur dura thli a thovuk vuk bok nen trawa hodon ti hai rual ani lo kan nau pan lai kha chuan tu nang huna hian ruwa thim pui sur tur in tham vel kha khuwa athim mup thina kholaya kan om lai ani phei chuan kan tlan hodor dor thin pon tlang bana ka thom na su ka zar tewa wangin man mo takin ka tlan chuaka kan chep bet thalu tuk lo bok nen a then chu thli in alo chem tlanual man mo taka seng zungin leya tla te po chu ka chhar khom zunga in chunga ka lu le lai chuan tukver kala khar man lo te chu alo in vori thuaya vane thak takin dar thalang ke a om lo hlau khuwa aron dur khupa pon lampo mu thei lo khop hialin khodur chuan aron ti thim khupa kan nau pan laya ruwa thim pui kan tiang kha kan mu lo na arei ta hle mai in chunga po thila mu hlei thei lo wangin current ka ona ma se rei lo te a thim zui dai thok le khata kan kom thlang chu aron ri choka kan dar thalang ngor ri dor khopin tre ka ron ri ruma kan in te chu a ngor chim don ni mai hian ka hria atlak na a hlat vak ka ring lo keima chawa om kani awangin tapa thutom cha in ka in pom khor hlana kho om dan te hrep chu ma nia om nan chuan anuam hran lo kol phezor zorina eng zoi renga trek lari le khopuiri te chu rap om khopin ari rum reng boka thila chuan keini in hlui ve to lam chu anam thlumai done moti tur khopin aron nam sok thin bok kan kom thlanga thei tat kung lian ve takte thei riala tuai deuh te chu atliak ta ni mai om hian a auri le that thin kan nu le pa te tal om se athlamuan thlak deuh turani a ma se na thokin an chuaka an na thona tom hul na tha an neyang em ti bo ka hre si lo tro ho chuan an nuai hre pang ti hlau thong rengin ka oma khuwa atlai tiala current la om thei bok si lo bati eng dul riai nuaya eirong ka bol mola ruwa la chuan han zai rela hnekin atam tu le moti mai turani thila chuan khoimolaya mi in chung rangwa a ho ka ni ti hriat takin ari le rum thin bok pathian thil siam ro pui zia tar lang tu ni ma se meiche om nem tan chuan athamuan thlak lo ve em boka
chu wang chuan ke po thlamuang in ka om theilo tlai dar li le achan ve pel thleng po in kanu le pa te an la ron ho theilowa ka ngai that lo rualin thli atle na sata wang le trek atlak na sata wangin chu tiang ka ra chuan ruwa po han do chi ani lo ti ka hre thiama thli atle a trek atlak chung chuan tom hulna an zong ani ringin an lo thlen ve thuai po ka be sei dar ngarik don hnaya chuan ruwa po a han le duak to a chuma jin phui mu pa wangin khuwa chu athim deuh ruai ani to mai kanu le pa lo thlen hun ngak lel takin kongka a chuan ka dak sek to a ma se an hmel mu tur re nga om theilo eirong ka bol zo to bok nen tapa chuan meilum ai pa in kanu le pa in bol na tur ka chuanga chai che chu vuanin thuka vut chu ka chocolate chuti la chuan ma sangi aron lut hlol mai moi nangma chawin mi om inu le pa ten la hon ange aron ti lut bor ke chuan an la holo thu in ka lo chang thuaya ama bok chuan ente nichina khitle vakhan pusom liana te in a chem thluwa an fapa no pangte kumsari vel kha an chan man lo ani ome in chuan a dela tuna po an la chuak theilo ati chuan lau thon na in ka khat ngal ka thina phudup dup to mai karil ruwa lo lang ma saber chu kanu le pa te anni hi an lo la thleng thei si lo kalkonga hian thingtlu te hian alo del mayangem trek te hian lo deng ta se ti vel ngai tu reng in karil ru a ha dam thei mul lo masang avan zia lo ve thli kha na em bokani ka hlau zia mai chu a keima chawin ka om bok sia lau to sana kalain current la om lo zui bok nen trek khat lana sa hle lo sela chuan karon tan phei te yang mole ba ka khati lai khan e rong kala bol zo bok si lova kapa te hi an lo thleng thei bok si lo nen ka ngai tu to khop mai karil ru ha e ka ti zui ve ngal moi khatiang thlitle le trek la hnuaya tunge ho duanga mi thlama emo khoi molaya antom hul photanga ruwa po hei a han fel de utsawa an ron thleng ve mayang I hlau thong ma lu tukani kha pasom lian ate chu an khongai thlak engtin nge mo an ti zel don ni an inber la chu a chhevek mai boxi a natlanga sakle anga yang I in bol zo to mi reng ati zom zat o bol zo to in bol tui ka chuang me ka ani to mai ka ti chuan kan tuk vera tang chuan kom thlang lam chu azuk thira ehe in theitat kung chu azar tlia ka ni khu avan ui om em ara that thei te lul nen thli kha na em bokani ati zui mol a omna lama chuan zukal ve in ka zuk thir ve a theitat kung zar tliak chu alo uai nu maya leya atlachi asilovin akunga chuan alatanga kan huan palte po thli khan a chem on be bui mai chutia kan thlir dun reng lai chuan ma sangi chuan moi ka wa ho pheyange ka chung ten min lo zong le trep to ang chua ve hlekhi chuan min zong ngal chung zela anin omania ti pa in kong ka pui lama pana miler deuh hi chuan zong zung zel mai mole ka ti hram nernang in a chuak zui ngal ma sangi a chuak fel or tia uai metlang aw aron awa pusom lian ate in thli in ati chiat thu le bungrua seng hoi ngai le ti fel ngaya oma wangin thalai te kal kho mangai thu aron puang duma chanchin thalo lam hriat po chu a hre om ka ti ngoi to chu a chapa tlang awa aw zo fel or ti in kan mut pindan lama chuan no pang trap fei thom ka hretlat maya thlamuan to lo sanen ka hlau lu tuk chu ka mur sunga ka multhi ading uai lau hle ma ila va en chian chu ka du tat loya muang changa pan phei chetin ka hnai zela current ala umlo wangin bati pakhat chu ka hum ran pindan kongka ka hondon thleng chuan no pang trapri chu kala hria ma se kongka honga kawalu chuan are tadai mai ka hlau deuh bok nen kongka bulatanga ka hmu thei chin chu ka en kual thuwa ka reipo omlovin ka chuak le ngal pindana tanga ka chuak le chi achu kan zo te chu ngiau tur pa in thu thlenga tang chuan azuang thlawaka ka phuna salutuk chu ka thlok lo chau ni mai in ka hria ka thina phudup dupa thla chu neila ka thlok hlavia win ka ring khuwa avot deuh bok nen tapa bok chuan ka thule a naupang trap thom ka hriat kha zo te ngiau thom ka hriat sual ani te ka ringa
ma se zo te la kha mut pin dan lama om bok si lo ma nia om chu nuam ka ti lo tiala daruk thlenga ka pa te an la ron thlen lo chuan ma sangi te ina ka pheyang tiril ru in mei chu ka chom tha sau ka tui chuan po a so ta bora thuk sir jok mei ka tu lo na lama chuan ka suan pheya kan kot lama chuan thum deuh taka tong thom ka hriat ta ka wangin ka pa ni tura nga in ka lom hle kongka hongin po na chuan ka wa chuak wata ma se pon lama chuan tu ma hmu tur an lo om si lo kan kot hi kong puya ni lo wangin zan ri ei hun to a ron lut lovin kan kot zo la mi an ron kal ngot ka ring chi a si lova ka lawati zual tul mai in chunga lu le ka tum lai tak chuan ka nu le pa chu an ron lang hlola ka tho huai ka tho aveng hokani ber mai an lo thlen rual chuan nu in van ron thleng tlai em ruwa surna sa sia trek atlana sa in thli athona sa box sia ka ngai tu lutuk chewa ka ti chuan ka pa jok chuan I pahne ate thlam kan thleng man hlova ruwa po do lovin kan nga khan phota khi khatel khera lo sela zong kan ron thleng dai to ang in bual tui turi nei sa chuan inu kha in bual ma sa sela thingpui ka lo inange ati a kapa thingpui ka thlit lai chuan kanu alo in buala kapa a in bual zo chuan zan ria kan ei zui ta ngal cho kan ei lai chuan OMA information atang bokin pusom lian ate fapa lalrin chunga kumsari thi thu anron puanga aruang chu apa u pulian chunga te ina la ka ni tur thu anron puang tel boka ka omanuam lo hle ma se kanu le pa te an omta ka wangin ahma ang chuan ka hlau to lo ka pa chuan enga ti te thut nge moni le ati a an in thli in ati chia thu te chu hril na chang reng ka lo la hrelo thil thlendan ka hriat ang te chu ka hril ta a ka hriat chin po akim chang lo hle a ma se ka pa te chu ramatanga ron ho thleng chau an la ni awangin ka hril chin bak chu engma an na hrebik chuang lo ka pa chuan cho ei khamila wa phei ve ngai ani chu inu hi ana pe lo le ke ma in ka wa phei mayang tlaiwari tumangem tin min zota kalpui tur ka nei chuan tlaiwar ve chu ka du ma sangi hi kala tumangemo ani hi tlaiwar hi athat cheve khopa ka ti a ka pa vek chuan in pangadam trek hi chuan mi thilumen na ate hian tel ram tur hetiang thil hi kan ton thei vek ani a chu wangin oime lam thil le chiat na lam thila phei hi chuan atam thei ang ber tel ram tum hi athanga ya nia ati zui bala cho kan ei kham meu chuan dar sari apel der to mai kanu chu a chaw deuh nge ni mithi in lama po chuan a kal ve pe lo kapa ero chu choi kham ve le in siamina chuak zui ngala kanu nen chau chuan kan om zui thleng ka sil lai chuan kanu chuan vota ti dewa wangin meiluma aya chun lama ruwa thimpui ron sur dan le ka hlau thu te kan kom thlang theita zar a chem tlia thu te chu ka soipa mol bok thleng ka sil zo chuan zung turin bathroom a kaluta kalu rual deuh thowa ka thom hriata wang chuan ka ding chot kalu rual deuh thowa ka thom hriata wang chuan ka ding chot kan bathroom zone pon lama chuan naupang chuak dewa trap ma se trap ringam si lova an ngik fei ang hi ka hrele tatlat mai reipo omlovin ka chuak le ngal nu bathroom a son valut ve chinte thomi hreve chuna tang to khan naupang trap thom ni om tak ka hrele thina ka omati nuam lo ka ti chuan kanu chuan ido izep thil hriat chuan mai ani chu ti pa ina tho tuya kanu hian hetiang thil hi a hlau ve lo wangin angai thu tak lo hle thin renga ka thom hriat ngai thlave tura ka tur chuak thei mai po chu makka ti zok hial bathroom chunga chuan reife awa om wanga aron chuak le pa in engma ka hrelo reng enge moi hre sual mai ani ang a doi te hi doi lutuk reng maya hetiang te chuan thilri te poi hre sual fowang huai sanjir ro ati hluka chan po chang chuang lo chuan kangoi ringot ka zuna chue ma wangin zung turin thinphu dep chung chuan ka valut vele a ahma aka hriat ang no pangik fei thom kha ka hriat tak lo wangin ka hlau lutuk te po azia om vele ta in ka hria chumi hnu chuan ma sangi te ina vakalin
mithilumen na kalpuya kawasoma api riata wangin tlai war chu a peilo thu lo soya I pe chen kan vameng don nia karon som pheyang che ma se kalma vak lovila karon som phei hun che min lo ngak top mai ro ti in ka ho san le ri zinga ka tho ma pe don lo wangin chome tlem ka siam loka kanu hne nu kan tlai war chi lo po in kan meng rei ve deuh don si a zinga ka tho ma lu tuk pe lo mai thei cho lo chu mai ro o chome chu ka siam lo ko vek ka ti a kanu po in min hrethiam khop mai zandar ko le achan ve vela kapa aron tho a chumi nu chuan keipo in siam ve ngalin ma sangi ka som pheya mithi in lam chu kan pandun ve ta ani mi te lainat an hlo ema thalai po kan tam khop mai zai po anuamin kan tuitlang le a zanrei lama anu taproi roi le lungkuai zet maya kho har hla kan han sa chu a in chem vung ton kati mai zanarei tula kan zai tuitul tule moti mai tur ani hial dar thum vela ma sangi chuan ho arota la om chu du viau ma ila ka thurwal pui ama a han ho tir ngo chu thil ti chi ni aka hriat lo wangin kan ho ta a in ka thlen ve le kamu zui ngal kamu ta chuak to boka kamu hil ngal ni mai in ka hria mu mang mak tak mai kala nei zuya ruwa sur buan nuaya mang ang min kalo aw vak vaka min puiru min tran puiru ti in tran puitu ka aw ruai mai ma se ka tong chu tu ma inan hrelo nge ni min tran puitu mel mu tu ra om lo ka thang lok chu ka hoi thla a pusom liana te fapa lalrin chunga chu chir dia ka atanga ama in tal chuwa tumin na sa takin be ve bok ma se atal chuak thei si lo chaklama tang chuan chirle tui hok in pol chu aron luang thlazul zula chu chuan a hnol don ti ka hriata wangin ka pan hnai rok korok rin chunga chu trap chuak tur po in orol po anei to manglo angik fei thei chau to a khovotin a met chau to bok nen amit meng po adul rai to a om thleng deuh tho in chirban taka tangin po chua tumin be vengiel ma ila atan na athuk bok nen ka pot chuak thei si lo kamang an ma wang le ama ka khongai ma wang chuan ka trap pur to a tran pui tu tur na sa takin zongin aw thin ma ila min pui tu mel mu tu ra om si lo a to pa chuan anun na ina tlin talova amit ching riai in a chat thlazui ta a akut ka von mek chu aron vot riai ya chan tu ra om talo hre om na thu thi pa wang le mang an na awangin ring takin ka trap roya chutia ka trap lai chu mun thim mu pa hian kalo om le hlol ka om na mun chu ai mit thlon an ti ang maya thim cha hi ani ral khat la deu taka tang chuan eng de ve aron langa min ron hnai zelin aron kal chak viau ngak hlel takin chu eng chu kalo thlir renga kabul hnai ron thlen chuan rin chunga bok kha ani laltri na ron khaya kabula chuan ron dingin mi ron chhuwa chhal tamai enga tinge min chan du lo ati pa a mel ron in thlak riai chu rap thlak takani avun chu troi to dum the thlu ang hian a om zui ngala avun nung sar mai te kha aron dang war ngal pupa amit bul te chu aval dum ku au mai boka ameng rumin rap thlak takani min chan du lo man chu i tur ve turani ti ina autrial roya min kal hualin ama chu avir pupa chem sei deuh hiron phorle in min vit ta pop mai chiang min ka har zoka khuwa alo eng uar to sana ka en chuan dar sari le achan ve alo ri reng to a kamu mang chu makka ti hle mai mangchia satlia ka ngai dewa min ti boi zui tura po ka ngai lo ma se hemizana tang hian kamu mang ngai ang deuh chi a hi zantin kamang ta thina achang chuan ka beng bula tong ri sura oma wangin ka har hlol thin ka har nuwa ero chuan ka hrezui ngai lova chutiang chuan kar khat zet ka om tong trai po ka tong trai na sa hle thina ka nu le pa bula ka soila in ka doi zep wanga min pu sak tlatin min ngai thu tak sak lo na sa hle mai si ma se ka tuar zela tong trai na nen ka thei to pin ka be ve a chung wang te po chu ani ma na zan khat chu zandanga ka hmu lo dan devin rin chunga chu ka hmu le a umoi ka kalsan to don cheu
ka omna hmun tura nuam ma ka kal chak to ani tuna ka omna hi chu a kho har thlak lutuk thian kom tur pho an om si lo mi hring dam lai te hi ke ni chuan kan kom ve thei si lova kalvat vat ka du to jok mang thale ti na bo zui ngal daya zandanga kamu mang ang ani lo wangin mak ka ti hial jok chu aya lamak le zual chu hemi atang hian voi khat ma kamu manga ka mule to ngai lova ahma atabri ka hriat angte ka beng bula tong risu su min kai tho thin tu te kha are zui ta wang wang ani